Awle tunah hian ei eng leh aloe vera atanga sam dumna siam dan ahh thingtlang nu pakhatin youtube atangin a rawn ti lang a chu chu enge a tha nge tha lo tih ka lo test ve dawn a ni awle tunah hian ei eng ka thlak a fian te hnih ka pawlh tawh a chuan a chanve ka belh dawn a ni tikhanin fian te hnih leh a chanve kha ei eng kha kan dum tur a nia chu chu ka kang dum vek dawn a ni aw tikhanin ka han kang ta chu nia. Saw khu vut vut mai a. Umm hei a khu vut vut a dum thek a tih tur a nia chuvangin a dum thleng kan kang kan kang dawn a nih chu mahse hei a khu lutuk a. Awle tikhanin hei kan kang dum zo tawh a tikhan khi thlengah kan han dah dawn a ni video kha a rei lo nan kan tia chuvangin ei a rang deuh khanin kan han siam ta a nih chu. Awle ti tikhanin thlengah kan han dah a aloe vera saw kan pawlh leh dawn a ni aloe vera saw tiang kan ziat a chuanin khami aloe vera hnang kha hemi a hnang tak hi kan pawlh dawn a ni aloe vera hi dawrah cheng thum ka lei a dollar cheng thum a ni hemi kawl khat hi tikhanin saw ei ei eng ka kan dum tawh hnuah hian aloe vera ka lo pawlh dawn a nih chu tihian aloe vera hi lo pawlh vek ang a tichuan hei ka chawk ka chawk ang a chawh fai vek hnuah kan inhnawih dawn a ni a tha nge tha lo kan fiah dawn a nih chu tunah hian aloe vera a lo pawlh leh dawn a. Tur a nia chu lo pawlh zel dawn a ni tiang kan han ziat leh ang a kan han pawlh zel dawn a ni aw tikhianin an pawlh zo ta tihian hei chawh deuh kha a ngai a eng nge hei aloe vera hi eh ka duh am deuh a chuvang khanin sawm deuh a chawh kha a ngai a aw tihianin chawk rual dawn a nih chu chawk rual ang a chumi zawh hnuah kan samah te kan hnawih dawn a ni a that chuanin a lawmawm dawn a that loh tak leh pawi lo a sam dum te hi a har a hei kan sam te a tuak sia dum reng hi a ngai a a lo that tak chuanin a hlawhpui viau dawn a ni chuvangin a tha nge tha lo tih fiah nan ka lo ti ve chhin dawn a ni e. Aw tihianin rual deuh a chaw kha a ngai a tichuan hei. Chawk mam dawn a ni chu maw. Hei hi a uiawm ka tia hei han ziat leh chu nia a nal sek sawk sia. Umm ti hianin hei ban thut mai a ban deuhin ti hianin a awm a chuanin tel kha tlem a pawlh avangin tel hi tlem ka lo pawlh ve chhin dawn a ni aw tam lo te amah khanin tel nen pawh khanin ehh inpawlh theih a tih avang khanin tel nen ka lo pawlh a ni tichuan hei rual deuhin an chawk ang a chumi zawh hnuah chuan ka inhnawih dawn a ni tunah hian hei ka sam tawk dan chu hei ka khap ka khabe hmul pawh saw a tuak vek tawh a chuan hei lu pawh hi a tuak tawh a sam dum hnawih reng kha a ninawm a a that chuanin ahh hnawih ngai tawh dawn lo a a sawi dan angah kan chuanin a lo ti tawh te an awm ve a a tuak pawh a rawn lang tawh lo tih te a awm a chuvangin ka lo hlawkpui ve tak in ka ti a lo ti chhin ve a ni e aw ti hianin han inhnawih ve phawt ila eng tak chu ni ang maw lo thlir zawl kan lo thlir zel dawn nia aw ti hian ka samah chuan ka lo inhnawih leh ta a mahse hei tak tih velah te a bet lo a a awlsam phian mai ti hianin hei han inhnawih takah chuan a dum a dum vek mai a mahse kan han suang a eng tak chu ni ang maw. Tha a that chuanin a lawmawm viau dawn a ni e aw ti hianin hei ka lo inhnawih zo deuh tawh a vai hianin a inhnawih ang a chuanin ka inhnawih zawh hnuah khanin minute sawmthum nghah a ngai a minute sawmthum kan nghak ang a minute sawmthum kan zawn aw ti hianin hei ber vek mai a mahse taka a bet loh avang khanin pawi lo a tikhianin hei ber deuhin ka inhnawih a ni aw tikhian ka inhnawih zo a chuanin tunah hian ka su zo chiah a a result chu hei hi a ni e a dum a dum lo a ni saw a ngai te bawk a kan let ta e a tha vak lo a ni e hei hi kan result chu a ni sam te ka sam dum tawh zawk kha a buang zawk maw ka lo ti zawk a hei kei chuan hei buang sen deuh angin a lang daih a a sen zawk daihin ka hria a tha lo a ni fiahna chu hei hi a result chu a ni e mahse ti chhin vek kha tha ka tia chuvang ka lo ti chhin ve a ni e ei eng kan te kha hau tak a nia aw hau tak lutuk awle in zavaiin bye bye vek ule ka kha a ni e.